Tun tum content ah chuan Doctor Krista Roluahpuia kum 2020 kal ta a Zoram Kalsiam Programme Zonet Cable TV tena an tih chuan kawmna short clip Ka ti mai a, a video hmuhnawm lai hi kan tarlang dawn a, kan en ho ang a. Ah Doctor Krista Roluahpuia hi mi ngaihsanawm tak mai a ni a, YouTube lamah khan a chanchin la hre miah lo te kan awm chuan Doctor Krista Roluahpuia tih khan han search tawp ila mi hrang hrangin an kawmna ah en man hla tak tak a awm a. Mizo thalaite, Mizo mipui nawlpuite hian YouTube ah hian thil tak tak en thin hi kan awm a ni tih laia hi kan hriat thar nan a tha in ka hria a, tin Mizo zingah hian ka ngaihsan ber te zinga mi a ni a, ngaihsan ber tia han sawi hi a harsa in ka hria mi hrim hrim a hi Mizo zingah ngaihsan awm tak tak, ngaihsan phu tak tak ah mi ropui tak tak eng emaw zat mai an awm a, chutiang zinga tel Doctor Krista Roluahpuia an kawmna kan thlir ho dawn a, a hmuhnawm a ni. Krista Roluahpuia hi a thusawi te a ngaihnawm em em a, tin a tawngkam hi a inngaitlawm a, amah hi Mualbuel Chawngte Lawngtlai District atanga rawn chawr chhuak a ni a, an khua chu in 30 khua vel lek niin chumi khaw khaw tak te atang chuan IIT Bombay ah a zir chhuak thei a, tin Mizoramah pawh topper ni thei ngat a ni. Chutiang khawpa zirna lama mi thiam bik, mi tum ruh harsa tak chunga zir a hlawhtlin hnu pawha amah aia hlawhtlinna petu, thiamna leh theihna petu Pathian chhuanga lansarh tir tum thin mi a ni a, a video hi kan en dawn a. Description lamah khan a original video hi ka rawn dah dawn a, YouTube hian heng reaction video siama hi a phal a, chutih rual chuan full video han in react sak a hi chu a fuh lo in ka hria a, an video pumpuia hi za a pathum ang vel ka lo la chhuak dawn ang a nih chu, chutiang ang lek chu ka lo lak chhuah sak dawn a, a ngaihsan awm em em a, chutih rualin ka lak chhuah video clip Tawi te atang pawh hian a ngaihsan awmzia kan hre thei ang. Tin, MCS 2025 topper Samuel Malsawmzuala, LPS Tamina LPS Focus in an kawmna ka rawn ti tel bawk a, ani pawh i ka ngaisang a, a thusawi hrang hrang hi ngaihthlak tur a tam em em a, a hawihhawm a, a inngaitlawm ka ti bawk a, tin, a bula awm hi a hahdam thlak hmel ka ti a ni. Ka bula awm ta ila a dai ngawtin ka ring, a boruak a hi a bula awm hian a chapo dawn loin ka hria a, a hlawhtlinna kalkawng te, tin, thu khuh mai mai lo a nihna te, Pathian a duh tlatna te leh thiante a ngaihhlutna te, tin, a chhungte tawngtai sakna hlu a tih thu ang chi te hi a tam em em a, a thusawi hi tawi te ka rawn dah chhuak bawk a, hemi a full video pawh hi description lamah hian ka lo tarlang bawk ang a, anni pahnih hian ngaihsan awm hle in ka hria a, kan han en anga kan han thlir ho anga hetiang ang video tawi a mi thusawi tha lai hi han rem khawm zeuh zeuh a hi kan nei zeuh zeuh dawn a, description lamah a full video erawh chu kan dah zel thung dawn a ni. Maw nia ka hriat hi chu i motive ai enge ignited minds ati Abdul Kalam an helai lo enge kan rilru in a thawh phawt hi ngai niin ka hria i hei MYC te pawn min han chawi mawi dawn a khang te pawh ka rilru a awm chu ka sawi thin a hetiang chawi mawina tih vel te hi tin mi te pawn e i chanchin ka lo sawi a chutiang khatiang hei ka hming te hi hriat te lo awlsam ta an lo ti leh nawlh thin a i ka hrilh thin chu Lo sawi tawh su, in lo sawi anih pawn i Pathian vanga tiang dinhmun hi thleng ka ni tih hi lo sawi tel hram run ka ti thin a ni. Tin ka tum ber bawk hi chu ambitious ka tih khanin ka tum hi chu i va ropui pawh hi a ni chiah lo a, mihring hemi personal glory ni lo hian mi hianin a Krista ro loh pui hian lo hmu tawh thin a, a bupui zawk Pathian hi an lo hmu thiam lo thin a, heng te hi i ka mit hi ti mim khawp mai a zep lo ah chuanin i kan va ropui a tihna lampang pawh ni chuang loin engmah ni chuang si lo hian i chutah chuan ka tum ber hi chu Pathian hming tih ropui hi ni mai a hetah i chhungkaw harsa tak khaw harsa tak atanga hetiang hi ti ve thei ka ni tih hi i Pathian ropui nan Pathian ina a enkawl Pathian a innghat i te chu hetiang hi an ni thei ni tih saw tum hi a ni mai ta Pathian chawimawi nu leh pa chawimawi kha keimah chuanin ka tum hi i a ni ber ta a doctoral degree kan neih te pawh khanin ka thian te pawh hi ka hrilh a. E heti hi chuanin thi tawh mai la i ka lawm tawh tho te ka ti ni. Pathian hi a ropui ve tawh e te ka tia. I nia chumi engah chuanin a kan sawi tum tak chu min motive tu kha a pawimawh niin ka hria. I khulai nia a harsa i pawisa chuan harsatna chu ka nei tawh lo a. A chhan chu khuta ka zir kha integrated PhD nia. Hemi master leh doctoral degree inkawp kha maw. Chu kan zu luh ni atangin stipend kan dawng nghal a ni. I hlawh kha kan nei ve nghal tawh a ni chu. IIT Bombay ah khan. Aw aw. Amar chu khulai chu a harsat dan kha a dang ta. Hei Jadavpur topper te Kolkata University topper Delhi University topper te kan in hmu khawm ta. Amar chu kan struggle ta em em a ni. Zir dan khan ka sawi khan UGC ah te chuanin describe tih te define tih te khan nia question a lo kal. Maw write a short note on tih ang chi maw kha tiang kha derive tur te. Mahse khulai te chuanin a lo ni tawh lo ta. I a quantitative tawh lutuk ta. Kan hriat hnu atanga enge i enge forward brain kha hman kha lo ngai tawh thin a ni. I a nihna tah chuan exam na te pawh hian formula sheet te pawh i ken an phal deuh vek ta i i hrethiam mai ang a. Chumi formula atanga va chawh chhuah chu ni ta thin ta. Chumi vang chuanin tough hi kan ti em em a, depression nei pawh kan awm nual a ni. Zan inah hianin mu ila naktuk ah tho tawh lo ila tih ang te maw khatiang te kan nei a, amaherawhchu chu kan luh lul ve hrim hrim a, khulai thleng thla chin kha chu Pathian Chu ni ka zarah hriat aw. chak. I dinhmun atang khan hei ngheng zirna in tha ah chuan India rama mi hausa tak tak fate tin zirna lamah pawh thiam tak tak fate tuna i sawi zawk a kha khalai kha ka zawh tum che ania. An kal khawm dawn ta in han in el ta ania. Chutah in el ah chuan eng ang Taka thawk ri thawh rim ngai nge le eng ang takin nge i thawh rim tih lai? Nia, IT system, IIT system kha lo danglam avang khan i a vai ho te pawn harsatna an tawk tho a ni. Ka sawi ang khan topper kan nihna te kan sawi ngam lo hrim hrim. Chutiang khawp chuan min dah zero ta nih chu. I nia, i ka harsatna hi ka identify chiang a, i thiam te hi pawimawh ka ti lo a, taihmak hi pawimawh ka ti a. I Krista lehkha i zir duh chuan Krista room ah kal rawh ti kha ni deuh mek khulai chuan ka room ah chu an sawi dan maw? Aw kan ni deuh lui lui thin. Master course work kan tih lai chuan maw ka room ah an lo kal a ti khanin i kan zir ho thin a. A chang leh a kan zir sawt lo a kan lo inhnial thul. Master degree zir lai te chuanin a thiam ber emaw intih hun lai vel te kha lo nia i amaherawhchu chu tangkai khawp mai. Ka zir nasa. A ni le te kha ni. Dar engzat thleng te nge in hun in hman thin zan? Nia khami tak kha chu i Zan te, course zing work kan te tih lai tak chuanin hun awm. khatiang kha chu a awm lo a, amah chu research kan tih hnu hian nge expert na ka lo ni ta, ka expert na lampang hi a basic ta, basic science ang tak tak, basic physics chumi vang chuanin mamawhna hi a sang a ni. Chuvang chuanin tin tin team work hi ni hrim hrim ta, keini pawn mi te kan zawt thin tho ta. Chumi vang chuan ni e, mite hian min lo zawt thin a, ka expert na lampang te chu. I kan meng rei thin, zing dar thum han thlen chang hi a tam khawp mai. Mahse kan mu rei thung a, dar riat ah te kan tho ve thung a maw? Ni te chhuak khawr a khulai chuanin. Ka kal. I insawi mai ta tian hetah elementary level changa tian master i zir chhuah thleng kha i kawng hi tuang bik riau te pawn a hriat a ni a nawm hmel ta a ti tian master i inchhuah hnuah tikhan coaching i kal a chumi hnuah kumin ah kum sanghnih 25 in inziak tling nghal thei ni MCS topper in ni thei a i hemi ah hianin eng nge nangma teimak na te engkim i lehkha zir lehkha tiang kha chu dah tha ta ila i support system lian ber nia i lo hriat ve. E awle e a hmasa berah chuan ka nu leh pa tichuanin ka chhung leh kua ka chhung leh kua ka tih khan ka putea te ka putea te ka papuia te thlengin an ni ang chu maw khang kan chhungte ho zawng zawng kha ka tihna chhan chu tawngtai nei ka dawng nasa lutuk a mi mite chhungkua anga tawngtai nasa tak phei chu kan ni kher lo maithei a amaherawh chu ka pi hi a bawlhhlawh peih pawh rawn be thel haw thin ang kha a ni ve nih chu maw chutiang chiahin ka pi ka pu leh ka pa lama ka pi leh ka pu leh Ka nu lama ka pu hi ka hmu hman lo vek a, amaherawh chu an sawi dan ka hriat chuan tawngtai mi vek an ning ka hria a, chu chu Pathian thua Pathianin amah ṭihtute chu chhuan tam tak thlengin mal a sawm ṭhin tih hi keini ve tehlul hetiang dinhmun kan thlen hi kan pi leh kan pute tawngtaina rah. an tu ten kan seng niin ka hria a. Ka support system ah chuan ka ti thin a, in tawngtaina hian hei hmun hrang hrangah te Delhi ah te Hyderabad ah te kan awm lai pawn Kohhrana vawi in hman regular te har em em a. Chung hunah chuan in tawngtaina hian min chelh thin hi ka ti thin a maw. Chu chu pakhatna ni ta sela a pahnihna ah chuan thian hi ka ngai pawimawh a. Serchhip lama ka thiante, Aizawl lama ka thiante mood chi hrang hranga kawm theih vek ang kha kan neih vek a ring a. Khang ho zawng zawng kha eng nge lehkha zir stress deuh hlek rilru lamah hrehawm tihna deuh maw? Khai kei hi ka thaw ip pik riau mai a kan tek an bula kan va awm chuan kha kha khami boruak kha a thawl vek thin nih chu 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 ka support system te zingah chuan an pawimawh lutuk a nih chu chumi piah lamah chuan pawimawh leh em em chu ka zirtirtu te ka rawn sawi khanin ka mitthla hian an rawn lang hei an rawn lang pawk pawk thin a maw middle school a kan sister kan sir kan miss atanga high school higher a College leh University thlenga kan zirtirtu te tunah pawn a hming mal malin a number nei ang ang te ka va bia a, ka lawm thu te aw ka sawi a. Chuvang chuan anni hi kawng engkimah min mi fuihna te hi mi mal tak pawhin fuihna hi min pe nasa a, chu chu ni sela a bak chu Sawi lo a lum Pathian, Pathian kha chu a tel lo chuan engmah kan ni lo a, chuvang chuan Pathian chu ka engkim a engkim ka thiante bulah hian ka ti thin a, kei chu Pathian nen kan relationship a that chuan zirna ah pawh ka ti tha thin, ka zirna ka ti tha chuan kei kan relationship pawh Pathian nen a tha thin hei ka chuan hmun dangah ka sawi zuai tak a lo sawi thui zuai. Ei ka hming hi Samuel Malsawmzuala tih hi amah chuan ka ngaihtuah liam puat thin nih chu maw. Amaherawh chu ka ngaihtuah ta Noah hnena Pathian ina thuthlung ang deuh a thuthlung a siam ang deuh khan Pathian hian ka hming hi thuthlung ang hian kei ka lakah hian a nei ang hian ka hre thin maw. Samuel tih chu Pathian hriat ka hria che hei i zirna te i harsatna te i fel lohna te engkim ka hria che mahse Mal min sawm zual bik ang khan ka hei ka hre thin. Chu chu nia hei kei ai thiam tam tak ka hmu. Ka chinah pawn ka rawn ti mahse hei tiang result tha ka nei thin hi Pathian malsawmna hi ka dawng bik thin ka ti. A ni tak chu.